chol to ro bung som parukna ziak tu puya mar ka sanghal ka chu thataka rep ka duwa wangin mei ka chom chau sawa avun te chu meya ro in amhul ka thifaya mitam tak chuan sanghal vun hi asa ai ma atui ti jok an om nual keipon ka ei ve pho to a atui dang dai ve khop mai hemi zan hian thom dang lam ka hre ve lem lowa khowar hma hreta pu katala chuan min ron chhokin ka mu ve ta thunga jing ka har meu chuan ni po alo sang ta viau mai ka thian te ho po an lo thokim to boka ka in phi har te te hnu chuan mau no theya kan sa chum te chu kan eya sa hlang top han ei chu atui viau na a ho du viau mai kan ei khama bu fai le kan mamo bel vel ngai to a khon nai ber pan tur chuan kan in ruam hana kan kaltum na chin hreber lo manen chuan kal kan tumani ama a saphur nana kan bom ta te chu atlo deuh theinan kan thom thale zeta kan zo hnu chuan kan zo to ka sare phur chungin buk chu kan chua san ta sarep kan phur rin nen silai ak chung phei chuan kal aso thar le a akong arem vak lo bok nen kan chol ta zau zawa choma chung chu kal nan hun mangin chon nu hera kan kaltum na khuwa chu kan lut ve ta rama chulai khuwa kan kal na chu an khosaka sang hran lo le ti an in le lo atang chuan alang reng mai an in tam jok chu abang da vek ani a achunga rangwa manga chi chu chiar tham lek an ni mau na le di chi na in atam hle loma mel hriat te in om na lam chu panding halin kan thlen fel chuan kan thu adam ren rona loma chuan kan kal chan te le kan thil ti du le momo te chu kan in nga na pa chu a hril mol mola chu pa po chuan min lo dong song thafu mai kan in nga na pa chuan kan sarep ken te chu adu om te zong in ina lo om mai turin ke ni panhi chu min ti a kan zor kwal ngai lovin aman a boi pui vek chu kan lom hle a chu atanga rei vak lowa chuan aron let le a chu ta mi som ve lai chu aron hruai tel bok kan rin ai takin sa an lo rom nge ni kan sarep ken chu an du hle a sarep an du tama zirzel in kan mamo te po min petam ve zel maya kan saphur bom khat chu kar lowa azo ngal veka amana tan kan mamo bu fai bel betri le si dette le khapon le pentenen lam kan donga engkim kan mamo tur chu akim thokhat le kan bu fai tur min pek te chu ke ni pania han phur sen rual ani talawa azwal pui kan mamo ngal tur te chau chu phur ho kan tum ta topa aba kho jong chu rem chang danga lak le ati in kan in nga na pa chuan min lo kol sak don ani ke ni lo manen po khuwa in min thim nan hlawin in phurbor takin kan chuak le ta khuwa in min thim nan kan lo wangin rit hle maila kan kal sham shama chuti chung po chuan bu kan thlen chuan khuwa athim ani ti ti to a kan thil hon te chu kan phur hal zung zunga bu fai mai ni lo bel le light thlengin kan nei ta boka kan hlim tang hle kan bel hona te chuan kan sarep chu kan han chhum hlo a bela kan bu fai hon po kan chhum boka chopa ngai ring lowa kan om rei to ziang ngai to in thil lom om tak chu ani ve reng ani zandar ko vela zanria kanei ve man hram ani zanre e kham chuan pu katal chuan keini hi engtia om zel tur nge ni angti angai na ka hrelo hle mai heta hian rei tak kanom thei kher lowanga van doi pal chuan kan din hmun a chele thei bok si angai na tak po ka hre thiam lo aron ti deuh phonga chuta lo ma chuan ron chhoi chun zomin ti hian kan in bukhom da sa sa a mabak kan nei te ko hle po ni se kan ba in kan tang rualanga ke chuan eng po ma chon do ni la poiti na ka nei lo eng ruwa man na po neula in kia nga ka tel ve zelang mizo tlangwal kan ni hi mo aron ti a ke chuan pu kata thil soi chu thil in zo om tak po ani heta hian rei tak kan him arinom chuang lawa kan ti tur mabak len tura ke kan pen alangai don ani karil ruk dan ka soyanga ipom le pom lo lam ka ngai to lem lo ma se katana ti mang mo thil lian tham ani si a
ka ti chuan ka thian te chuan ka mi mal thil poimo pawh ni se engkima min troi om zel tur thu an soi ta ka chuan ka tum dan chu ka soi chhun zom ta ani ka thian te hne na chuan ama sabera chuan pukatala te in hlui hi kan thlen phot a fuang chuta chuan kan mamo engkim pawh om nge yanga chuta tang chuan hmabak tan tumila ka duani him taka chu in kan thlen thei chuan engkim ol samanga kan thian nu ruati zon chhuah hna chu kan ti mak mo ma sabera ni ka ti ta a chuta an ni ho chu an ngoi deuh thapa chuta pukatala chuan i thil soite ti puitling turin thil hriat chian lo buaina ka nei chu kha kan in kha engtin nge om tak zel ti ka hrelawa an lo hriat dar vek to pawh ani theia ba ka midang kuta alo om to pawh ani thei bawk engpawh ni se ka soi ang khan kapa ro te la chuakila chu sum hmang chuan engkima hmalak ol sam zawng nge yang a ron ti a pukatala thil soi chu adik ka ti viau mai kan thil soi te chu lawma chuan a hriat ve miau lo awangin soi tur a bang bo hle ti ka hria a engkim a hriat ve tul ka ti awangin kan zel tan atanga kan chhuah dan kim chang te chu ka hril ta veka engkim ka hril hnu chuan lawma chuan ka hun ton zong zong te kha hre om ti in tuar na saviawa in ngai mai la ke ai an na sajo khar sanna in lo pal tang ani hi tum thumun mel ma thumun kan ni tak ber hi mo in lung rual taka engkim kan ti zel ka be sei ati a kan sanghal sarep po arep thaviau to anga in rep to lowin bom kan siama chuan kan da ta zoka zel atanga karedo chhom tak zela kha a battery te vua in kan ngai thlawa kan ngai thlak zo a chuan kan mu ve ta a hemi zan hian zan tir lama eng thom ma hrelovin kan muloma keipo ka chau deuh bawk nen kamu hil zui ngal mai bawk jing kan tho chuan zual te chu ka bula lo thu in zana mu mang mak dang lam deuh anei thu te chu midang hriat lo turin min hrila siam te nen hlim taka an lowin kom thu te siam te in akal san dona athil soi te mak ati zia le a hriat thiam lo thu te chu min hril sap sapa zual te chuan kamu manga siam te in min kal san don khan min lo nga reng tur thu asoya zo chian tuma kaka ka an zuawla in min kal san tamai ani ati a ke chuan mu mang mai mai ani thu le ngai thu tak lu tuk lo turin ka ti zeta ma se athil soi chu ka ngai tu chian chuan ka ngai a thabik lem lo ma se eng ma ka soi pui zui du ta lo ani tuk chuan ka nei kham hnu kan thut khom lai chuan eng mo soi pui ka du awangin thian te hne na chuan ka thian nu zong chuak tur in kan kalma hian thil pakhat ti tur om tlatin ka hria company te mun thar omna kan hrepo ta boka an ni hian a omna an hrengei dona an ma ni bultan vek ani awangin a top na po an ni a hian a om nge yang heti taka ke ni min tor tir hi ana sama ma to ruati chu lo chan chuakin kan kianga ompo ni se an thil ti thung rol lawa om tir katum lo an mun puiso lu chhoila kan thun huaya da vek ka du ani ka ti a loma po in ka thil soi te chu min pompui hle a ke chuan ka ron na tha in ti tlan chuan kan zawai hian i thok chuak angu engkim hrevek turin man mo lowin zir chiang ma sa ila ti sual a om tur ani lawang ka ti hnu chuan kanin buat sai tang hala kan tuk thuan cho ei bang om te chu tram chhol pal alo om takin ti thu a sarep nen kan fun zeta kan zawai in buk atang chuan kanin zui chuak ta a har san na le hreom na tam tak pal tlang vek kan ni tlang to boka han zam mai hmel emo thatho lo taka chevel kan om lo kha thil mak ani hran lo kan tuma kan chiang tlang hle ti ka hria company te in kulna kan thleng ti a chulai hmun chu hel chuaka engkim chian vek turin midang chu ka ti a akha to ka in then darin kan hual chuak ta veka chhun en lai ani awangin film khur ero angai hle keima bik chu company in saklo om zinga building thaber johnny a omna ni nge a karin chu kabitum ngal chata a hnai theyang bera kalin a chunga apo om ve nge ti ka hriat hnu chuan ka in sa seng le ri a kadin then dar na a kan vaya kalkhom le in buk panin kan le hala
buk kan thlen le chuan khuwa po a tlai deuh rui to a zanria tur te rel in kan boi chun zom le nghala zanria tur rel a kan boi pa chuan kan kalna chanchin mani ti tur pual theuh atanga kan riat ang te kan soi khom ta a kan soi theuh te chu ke chuan ka khai khom ta a kan bi tum tur te in kulna chuan building sang sang panga omin building tin te chu chanvo in ang lo tak tak te om na theuh ani si a silai keng duty pali in engtiklai po in ven him hna an thoka ami om zong zong asiam saktu bik pahni anoma na thoka an chhor civil mi som velomin bungra phur lut tu driver pahni anom bok hengte baka company a thu nei tu le engkim hna rel tu ber pathum te chu chhum lo chat lowa na thok vil tu anom boka he hmuna hmo phurna sang theuh nei te an zawa in mi som ni pakhat vel an ni ti na ni keini pali tan chuan han pong basangam ngot chi ani don hau lo ti achiang renga ruam han na fel fai tak nen lo chuan kan vaya nun na chan theina ani zia po kan hai lo chu wangin man mo rum rum lowa hun rem chang zon mai afin thla karin thu te chu ka hrila ma se hun rem chang jong turin chiang le zuala thli thlai zui reng chu kan du vek hloma nga ri chu kan tum ta ani kan mamo te nei kim thokhat viau maila kan sanghal sarep chuan reimin dai mel ta si lo nen ramwa le mai lo chu kong dang awang hle silai pakhat bak om ta lo chu mi pakhat tan lo chuan a hu hawa ramwa hlei thei ani bok si lowa ke bok chuan atu ka ramwa le mai chu ka tum ta a atu ka ramwa ka ruk dan te chu ka soi chuaka pukatala chuan nangma ngota chua reng chu adik hlel deuh chu ani ke hi kal ve thungila a tha ang ma bak ilanga sia ati chuan ke chuan nilowe keima ka kalang har sanna engma ka nei hlei nem ka thavek ania ka ti thunga chuta pukatala bok chuan iti tlat chuan ka hnial lo mai che keini pathum po hi buka om top zong an nom deuh em mai luilama luisa om ang te chu dapin chuak veila a tha ang luilam sa ei po akhata e achak om ve to lom ati a chutia pukatal an lui kal a soi chu ata ka chuan midang te po chu an lo phur na samaya kan ti luam hnu chuan zan alo tlai to nen mut zai kan rel ta a atuk jing kan tho chuan buk chua sanaram kal vek tur kan nia wangin cho kan chhum hnem dewa mun sana kal tur kan ni awangin kan tram hnem tal cho kan pu na ngai bokani tuk chuan puar taka ka nei hnu chuan kan cho ei bang chu kan fun molmola ka silai ken tur te ka en via zo chuan ka cho fun te akin thian te ho chu ka kal san ta hala kal tum na hual lok em ka nei lo bok nen sanu thar deuh be sein man mo lowin ka kala chu ram hnuai zau dur khup mai kan dai dar to chu kalpela ram ril zok lu chil turin karil ru ka siam ta ani amhalama kan kalna lo lam mual lian jet chu zo in ram ril lam ka pan zela ka kalpa chuan salian deuh be sein sa hnu chu kamit mei renga chu lai ram chu ango a cha in athing om te chu alian hlom ngei mai chuna po ka kalna chu athim khup thawa chu mual lian deuh chu dam lama kal zel in ka be sei deuh sa hnu thar em mai chu ka hmuta chu sa hnu ka hmu chu chik le zual in ka ena sajuk chak le lian tak hnu ani ti ka hre theya ka kalmek na dam lam chu sa hnu chuan a zo ve zela ka hnu hmu chu a thar em awangin ala thlen lat ka ring lem lo zuk chal hi a fing ti ka hriat awangin ka fim khur hle a ka hmu thei chin chu uluk takin ka chian zela ma se engsa ma hmu kala nei lo ka chui zela dam lampana kal kania wangin lui ka po ngei ka ringa dim taka sa hnu chui zel pa in lui ni om tak chu ka chuak thlalhol mai ma se lui ni tura ka ngai chu lui ozong alo ni lo lui luang hmu tur om lovin tui alo tling pum maya azol deuh dur bok chu tui lo tling pum chu hna thial hungin min danga hna thial kung kar atanga hmu ka ni
mu chian le zual tumin ka silai mor chuan dim takin hna thial kung chu ka hol kawa chuta ka thil va mu chu ka phuzok hial ka sa hnu chui lai ni ngei tur zuk chal lian em chuan tui chu alo dot kuang kuanga an hnar a phit le suk suk thin a kila a mawi na ro hetiang tak hian sa zuk hi a lian theiang ti ka ring ngai lo a khat to ka hoi chuakin alu chu a thle le buk thin an hnar a len roi khat tok bok a fim khur hle ti a hriat maya om dan ngun taka ka en reng hnu chuan min hmulo ani mel hle chuta ka tumin ka silai chu ka lota kama a zuk chal chu ka tin taran mai asir zonga min chhon tlat awangin alu taka ka chu ka tum du ting lawa a zak do a ham hongin alung ver tur si chuan ka karil ru ka du to ka uluk taka ka tin hnu chuan ka silai chu ka met perta ma se apuak ta der lo rifle chu voi khat lot to chuan lot non angai ve lo awangin kan kap non le a chuta po chuan ala puak ta chuang lawa mak ka til he mai ka thiang lo te hi ani maya ngem ti ka ngai to a voi thum na na silai ka met per le ma chia chuan kalam alo hoi ta ro maya min mu ve le chuan a phit du ta akal kiang ta da ya chutia ka saka tumber ka chua tak si ya chuan chulai tui tling pum ka mu lam chu ka pan na ya an soi thin si ani ka ring ta ka va thlen chuan a kam vel zong zong chu sa hnu in alo chiar dep dupa alun hle ti hai rual ani lo chu sa juk chau lo bo chuan an tlan thin ti hriat takin chulai po na kong te chu tam takin a thlur seng sung mai ani ala hma deuh bok nen sadang be se ya khomwan deuh ka tum ta a sadang an lo lan le mai po ka ring chu tiang ani ta ka chuan a chan na tur siam phot ka ril ru ka nang tur le thing tuai te ka sa te te a chulai si kiang deuh hlamli vel or tur mong kung zar duai mai chu ka pana lei atanga sang lutuk lo akak phui ma sabera chuan kalon ta a lon a har salo boka ka thing tuai ken chu akak pui be chanin ka ton beta a thing alian deuh boka han thut po anuam viau mai thing tuai ka ton be ka thut hnu chuan leya chuk to lovin ka thu zom ngal ani maya ka hnuai vel te chu sa hnu a chiar dep du wangin ka be sei po ka ti sang hle mong ka dar kar khatling lo hret vel tura chuan ka om na pia mai thing thel hun koi hruin ave koi ngoi mai hnuaya chuan sakinu pa min pan zonga ron kal ka muta a man mo lo tak chuan an kal chat chata ka silai chuan ka tin renga chuta min ron pan zelin ka hnuai si tui chu an ron dot ta a uluk taka silai a ka tin hnu chuan a pachal jok chu ka kap ta amma a ka silai buak theilo chu van nei thlak takin a puak ta dur mai ka silai ri chuan chulai ram vel te chu a ri khok rong ronga ka sakhi ka chu a fu chiang ngang mai ka ka rual che in a op noka a che zui ei lo ka lo jok sakhinu ero a bi bo ngal thuaya chuta ka omna atang chuan ka chuka ka sakhi ka chu ka wachiana a lo thi fel der to a chal hle bok ka hnang laksa ka hlai tel lo chu la le in ka hlai zung zunga a ke panhi hnanga ka kher hnu chuan ka chulai si omna chu ka kalsan tari a bu komna a hlat deuh awangin ka thei to ka chakin ka kala ma se kalchak ero a har hle buk thlen hma in voi thum vel zet ka chola tlai thim hma deuh chuan buk po ka thleng ve ta hrama buk ka thlen chuan ka thian te pathum lui kal po an lo ho to a ka sakhi a te chu min thlan sakin kan pu ngal deuh maya an ni po an lo hlo tling hle sanga ngon tang chen chen te chu an lo man nuala an sangha man te po kan chum ve bok sakhi chu pu zovin aru bok deuh te chu kan bel nei lian bera chuan kan chuma a chek po kan siam tel ngala kan siam pe meu chuan alo tlai to viau mai ril atram to bok nen
lui sangha thar chum le sakhi sa le chek ne na cho han ei chu puar thei tak hi ani kan cha chum po kan fai thaka zanre e khama bu ka kan ti chuan ka kalna chanchin le ka sajuk ka tumin mak taka silai apu thei lo thu te chu ka hrila ka ui thu ka soi chuan keitluk zetin an ui ve hloma zual te chuan i sajuk mu chu i chan le don huna ka kal ve to don chu tiang a juk chal te chu ka mu ve cha ka lom aron ti a keipo chuan i pe a thu ani mai lom kan chan chu a hlau chuan nang ma nge in i kap don nia ka ti chuan zual te chu a phur ngei mai buk to la chuan mei kan chep hlu a sakhi sa tha tha chu kan re boka sa re pa buk to la kan om lai chuan lo ma chuan kan mamo lam na khuwa a khan kan phur sen lo la om te kha arang lama lak le a tha ang mihring chin hriat ani si lo ei tur ber kan nei nga chuan thil dang engma ti ila a thla phan lo deuh alom aron ti a ke chuan lo chang vatin ani khop mai ei tur hi phang lo potila thil dang chu a dot tu an ni mai eng tik nge kan kal le ang ti a ka zo chuan lo ma chu angoi wangwanga nak tu khian kan kal mai don emoni le nang chu lo ol ve thung la puka tala nen hian kal ve thungila kalo ti a ani hian helai tong thiam le khosak zia engkim hre tur ber ani a ama a in huam chuan kalo ti mai sin ati a puka tala chuan in huam te re nge a kan la thalai don chawalom har sat na ka nei lawang alo ti wata ke chuan alo mo mani chu ke ni zual te nen po kan pe chuan ka juk chal ka tak lo kha chu zui le ila a tha ang kan van nei to mial mai the sin ka ti a lo mate khuwa a an kal le don thu ka hriat ta ga chuan thil pakhat ka ngai to chuak zoka lo ma hne na chuan lo ma hei le chen hi kan chanchin hrelovin kan chung te an lo om ta a an ril ru a phangin mut mu po min ngai to awangin an to thei lo nge yang chu chu chung te tan chuan chiang sa ni khuwa a kan kal ma sak khan le kha le pen ka hon tela ta chuan ka chung te le kha zia ka thon ngei ka du ani nang po hi i bang bik lo ania inu le pa te chanchin i hriat tir wat hi a tul ve tho ani zanin hian kan chung te thon tur chu ziak felila khuwa in thlen huna a tul ang te in ti felanga a thon na na poimo le khaip a bel tur te le khaip te man choi angai po in amana tan sanghal rep kan la nei te hi i pe mayanga ril ru po anuam deuh nge yang ka ti a chu ta lo ma chuan a thaviau takang keipon ti mak mo a ka nga ya ni ati ta ka chuan ke chuan le kha le pen la chuakin ka ziak tang hala ka chung te le kha tur le thian pa buanga le kha tur chu ka ziak ta a ka ziak du tok nu a lo ma chuan a chung te le kha tur chu a ziak ve ngal muka ka le khazia chu uluk taka thlepin lo ma hne na chuan ka hlan ta ani zana kan mut pa chuan ka thil zia tak te chu ka ngai to le ta ruati chung te lo hril chong tura ka chung te ka cha na thu te chu ruati chung te beng thleng ngei se ka ti hle a ma se ruati chanchin hei le chen hriat ngai na om lo mol hian min ti hre om tak zetani ruati ka ngai tu chu apiangin phubalak chak na in ka khat fowa poisak po ka nei lo sot hle bok atu ka tuk thua nei kham chuan lo male puka tala chuan kholam pan turin min kal san ta a keini zolte nen po cho funin amma ni a ka si chan chu chang le turin kan chuak ve ta boka amma a ka lo kal to na ania wangin har sa lo takin kan kal zela si kan thlen ma deuh atang chuan thom kan dim hle to a si kan thlen chuan po ngal mai lovin kan thli thlai ma sa a alma boka eng thom ma kan hrelem lo amma a chan na ka mong ku nga chuan lonin kan thu le taran mai amma a juk chal ka mu hun te chui kirin aron chua tlai ka ring lem lawa lo chuak thut pal po ni se zual te ka tir nge chu tumin silai po ka mai the in ka ken tir nga la
zualte hnena chuan juk chalte hi an fim khur thiam em baka sapui an nihna angin an tuar a fe nia ika don pon a chaldam lai tak tum la arem ngang lowa asir zong min chon ani chuan azak do a tak amma hong ngei turin ikap don nia ti in chiang takin ka hrila zualte po chu alu alo bung hawa tong to lovin sa lo chua hun chu kan ngak tara na chun zom zel tur